Aw Parin, kum thar chibai le. E, chibai le, chibai le. Umm, hei hma khan kan han inkawm tawh a nia. Amaherawh chu hma kan han inkawmna kha YouTube auto dub vel avang khan a sound kha a chiang ta lo a nia. Ka ui deuh a chuvang chuan kan han inkawm tha tura ngai la. I thil mak tawn chungchang vel kha a tak tak a ni tih hi a chiang hle mai a. In veng, in thenawm khawveng i thian hlui te pawn min hrilh thin a. Chuvang chuan i khang vela kan han sawi leh tura ngai ila. Eng pawh ni sila hmasa bera kan zawh hmasak duh laia che chu rammi inleng i neih dan vela kha a hmanhmawh miah loin a tir deuh hlek atang ngaithlatute min han hrilh leh dawn a mi? E, ni e tiraw, rammi inleng ka neih kha a mak ve khawp mai a ni e. Kha kha a kum zat kha i la sawi thei ngem Parin? 2001 niin ka hria. 2001 kum tir te hi a ni. A ni tak kha ka lo chiang tawh lo maw? Khu Khawzawl atanga Aizawl lam pana ka han kal thlak a, Tuichang thlen dawn tep ral leh lam tlang khu lunghlum tlang kan tia. Tah khuan ka mak pa tana te hianin zu an bila zu factory hian nia sih tui tha deuh mai hi a awm a. Tah chuan An bel ring khan tin ruk lek te hi kan ti ru ve a. Chu chu ka ti ruk te chu chhuan hi a hun ve tawh a, ka zuk chhuang chu ka ti lai khan an ni khan kal hmasa kan lo zuk chhuang ang a, naktukah i rawn kal ve mai dawn ni an ti a. An lo zuk kal kha a tuk khan kan kal ve kha. A kalkawngah hian chep thang hi thang a. Hi ka kamah awh duh deuh mai na hi hmun khat ka nei a, helai hi khan bik a nih hi mawle hei kal a piang maiin kan awk mai a kan ti kan ti a, chumi ka kal ni chuan sava te hi lo awk a, hmui kawh ve vaw meibul hmir hmiar te hi chirh dawt lampang chi hi niin ka hria. Ka pawt a, ka thleng chho a fai, kan pawt fai tha, kan rawh thau tha khawp mai a, Tana te nupa chuan a nizan a, kan lo thawk der si lo a, hei nang chu i riah ngai dawn nih hi an ti a, a pawi chuang hlei nem, ka rawn riak ngai ni mai lawm ka ti a, riak tur ang chuanin ka in ruahman ve a, sava sa te pawh chu mai an nen khan ka kang a. Khatia an thawk an thawk kha an thawk zo ta mai a, chawhnu chan ve mawlek atang khan kan chhuang chho ve a, litre 10 kha ka ngah ta ve mai sia, a ka haw mai dawn e, aw litre 20 ni chu rit si, litre 10 ka ngah tawh hi chuan ka ti ka insingsa fel tikhan. Ka thu vung vung a, tlangsang pawh ni la tla lo la hmang reng si. A chei huai nan ka tia bottle chan ve lek te hi in kha ka tum bawk a, a rawng lah ka bawl zo vek tawh bawk si. Kan riak law law teng kan ti rilru a khatia riah tum a thlam kawt lampang hawi ka thu vung vung lai hian Inleng tur te kha an rawn lut ta khup khup mai ti khan a hmasa berah hian an hotu pan hma rawn hruai a, kan ar talh daih si sa kan rawn chhim ve dawn si an tia rawn nui vur vur mai nel awm deuh mai hian kei khan e rawn ei ro rawn ei ro ka tia ti khan ka lo tawlh rem ve a, min rawn thut khual ta thak thak a. A hotu pa ber hi ka hma zawnah chiah khan a thu a, a dawtah nula, a dawtah tlangval, chumi tlangval dawtah chuan nula pahnih hi an la thu phei ta. A tawp ber ami kha hmeltha deuh mai, kawr sen hlar hlar mai hi a ha a, kekawr zin buang hi a ha a, chumi nen chuan Ka inmelh no ta thin a, kan inmelh ngat ngat mai tikhan an hotupa khan zah khawp mai a mitmei khan veng thup bawk sia, ka keipawh khanin a mitmei kha ka veng ve tho a, an hotupa leh kha nula kha ka in en chhung kha rei khawp mai ka inmelh no chhung kha, khatia kan inmelh no ngat ngat lai khan a harhna kha ka nei ta deuh a, ehe nupui chu la nei lo la chu nang chu Nupui tan pawi that hi mawle tih ka rilru rawn lut chiah khan e, ka awmna hi ram thlam a nia. An ni ho hi mihring an ni lo tawp ang tih kha ka rilru khan a rawn lut ta ka harh ta ka harh ta chuai mai tikhan nula pawh chu ka melh duh tawh lo a an hotu pa chiah mai kha ka hneh ngem aw hneh lo ngem aw hei a san zawng chu kan inchen vel a i sa chu tha zawk ngei mai a mahse chempui ka nei lo mawle ka ti ka chempui hi kawng ka biang thlang lamah hian ka thiat a ka hre ru ve ran mai tikhan ka melh ngar ngar mai tikhan a chhip chhuak khan a ke zungpui te kha bil tawk mai palian zet a hmul thup mai a nekro anga zuk hang ngan lutuk si lo pahang lian deuh hi ni mai tikhan kan en kan en kha e nangni hi mihring in lo tawp ka sat dawn cheu Ka ti ta thut mai a. Aw. Kha ti kan tih khan a hotupa khan min hlau ta lutuk meng phar kha a ding chhuak ta thut mai a, kha kha hote khan an zui ta huk mai a. Kei pawh chu ka ding ve tho a, mahse ka chem kha ka zuk phawi a, pawn chu ka chhuak ve ta lo, tapa bawk khan ka thu leh ta. Tapa ka thut khan e, a la hma se an nawm pawn nuam lo a, khatiang te nuih karah Ka haw daih teh ang ka ti haw tum khan khum hi kangin kan dawh a, chumi en tur chuan bati chhin a mau bur hi kan sawh phun a. Kha mau bur kha bati tan ka tan a, khawnvar tui ka thun a, a phit a, buara ka hnawh a, khatia kan siam fel kha ka ip ka zawn rawh bag ah khan ka zuk in khung dawn ta ka thil chhuan vel leh ka thawmhnaw vel kha ka Zuk inkhung tur buai kha ka zawr bek lo hlui zawr ve tawh si nen khan ka thun hlei thei lo buai kha an pawn atang khan an hotu pa khan a buai ni khu zuk pui ro a ti nula pathum khan rawn lut leh ta min rawn keu pui khan tum a ti khan ehe nangmahni vangin ka buai a haw tumin In la rawn lang ngam a ni maw ka ti. Tap tha ka chem kha ka chuh leh ta. Tah chuanin an tlan chhuak leh ta a, ka um chhuak ve ta pawnah khan. Ni bang hmaiah zawng zawng nen kawm chhakah nen khan min lo bih thla thup mai a. Kha a han tlan chhe ta tak tak mai hu ho khan. E ding tu ding tu nangni ho kha mai mai pasal tha lo zui ka fapa ka ni hi. Fa pawh pasarih ka nei tawh. Ka ti ka inhrosa vel ani khan, khatia ni khan kan inhrosa khan tlan min hlau tur tur min tlan chak tur tur mai hmeltha nu hi tlan hreh ve ngalh ngalh khawp mai kei pawh khan ui chu ka ui ru ve tho a ni hmeltha nu kha chu tichuan kan an tlan darh ta thlam a ka lut tur kha ka rilru te te in chung lam hi ka hawi vung vung a e hei dar kua dar sawm dawn lai ni tawh khi a siruk te pawh a lo hniam tawh em ai ka ti ka rilru a lo lang chu Pathian ka lamah tan vang chauh a ni ni ho khan min ngam loh ni kei pakhat mai ka nia ni ho kha ti zo zai kei tehlul hlau an tlan dur dur mai chu ka ti Thlamuang deuh mai han inchhungah khan ka lut a, khawimaw ramhuai ar tak chu kan lo ei teng ka ti ka chaw nen a a sa nen ka ei zo ta vek mai tikhan thlamuang deuh mai khan ka riak ta zinga kan tho phat kha zan lamah ti kha kan boruak ni si khawimaw sul hnu kan nem ti kha kan enkual vel a. Thil dang engmah sul hnu chu kan lo nei lem lo mahse a tap chak a khuh hriang ruak no ruak i lo vel kha chu an lo tlu phang hlawm mai hi chu a mak ve hle mai chu ka ti rilru neuh neuh a. Tichuanin kan siam a khaw lam haw tur khan ka haw ka in ak haw ta. Ruai hi tla deuh chep chep mai a, a mak ka ti se sawi chi nge chi lo niang aw tih ka ngaihtuah neuh neuh lai khan khitah kawng lakah khan paih te ho lung la hian chawn lo fa khan buk ah hian rua tlak chep chep vang khan ka chawl lut ve a, a ka puak ke ni deuh ber mai a ka rilru kha khat liam tlat mai a kha hmeichhia kha lang tlat bawk si ka sawi ta ringawt mai a. A nizan chu mak lutuk inleng ka nei a, ramhuai ho an rawn lei a, an hmeltha ropui mai si a. Tih thu kha ka sawi ta e, ani sin ramhuai hi khi lamah te phei chuanin neih te pawh a innei a, ramhuai leh mihring a inneih ni te phei chuan zu te hian rui hlei thei lo, pitar te te hian liter ngan in pawn an rui thei mumal lo sin tih thleng thleng khan min lo hrilh a, inthlahrung ang reng deuh a. Ka sawi kha min lo awihsak ve ta phian leh nghal tikhan an haw tlang chho kha a an ni ho bulah ka sawi tawh rau rau chuan ka ti ka thian te bulah te tikhan ka chhungte bul te khan ka sawi ta mai a ka nu phei chuan a bawihte a nang teh lul ram hawina chu tir rawn tlawh i rin dan te dik tawk lo niang a min ti a ka nu dik tawk lo na awm lo ang. Ka rawn um dar dur dur mai a, an tlan chhe dur dur mai a, ka rawn hawi cham viau sin khum ah khuan ka tia ka nui san vel mai mai a. Tichuan. Tah chuanin maw? Aw. Zawh duh che kan neih laia chu zu kha i rui em kha mi tum khanin? No khat kha chu ka in hman ang em? Aw, ka in pawn no khat chu ka in hman ang han rui na tham kha ka la dawm hman lo hrim hrim. Umm. Ka in ka in lo han ti teh thlawt chu ni lo, ka in thli chhuak a chu riah kha a tum law law tawh a, no khat kha chu ka in hman vel ang an rawn kal khan. Umm. Tichuanin khua ka haw pawh khan sawi ta law law sia kha a tuk. Zan a tuk tuk leh zan a ni e, hei ka thianpa ka nau ni bawk Lalzara kha ka sawm a, ti rawh ka chhuan bak liter sawm la awm thei ang, i zuk chhuang mai mai ang ka ti a, kan zuk chhuang leh ta a tuk tuk leh zan chuan khatia kan chhuan lai khan zan rei tawh lam tho ni dar kaw dar sawm chho vel hi a ni. Kan thlam kawm chhak liam deuh mai khan khuangte nen khuangpui nen hla chang khat leh chanve awm vel hi hla chang khat leh thu nawm nawn awm vel hi ni an rawn zai tluk tluk mai tui hmel deuh mai hian chu chu an tawp kha kan pahnih khan kan in en thlawt ve ve a an va zai tui hmel ringawt ve mawle an zai tluk tluk in ka hria kan ti ve ve a chuanin engmah boruak chhe dang awm lem lo chuan ah kan mu tlaivar ve leh ta mai a kha chutiang ngaihnawm hle mai a a tak ngei a i tawn a nia tin a thil danga te pawh kha i tawng ni te pawh khan kan hria a Tin, in a len denna ah te, tin vaipa thil mak tawn te kha, vai nen te khan in ram chhuak ni te khan kan hria. A vaipa nena in thil tawn chungchang vel kha min han hrilh leh dawn a mi? A vaipa nena kal kan ni lo a, chulai tuichang lei thlang lawk, tuichang kam lawk khan thingzai hian an riak a. Chu chu khuaah hian an rawn bazar thin a, chumi ni pawh chuan an rawn bazar chho kha pa pakhat an thianpa pakhat kha haw a fual deuh a ni, haw tlai deuh a, ni tla tawh si khawla thim hma tlai tawh pangaiah hian khumi tui chang thlen dawn Kawng ko chu atang khuan tui rawn dil thla a awm a, hei helai tlan thin te phei chuan an hmu fawp ang chu khulai tui dir ah khuan nula hi ruak ngal ngawt mai lo inbual hi rawn hmu thla ta a ni. Khati nula ruak ngal ngawt a inbual va pawl ngawt kha chi dawn emaw chu ti tawi hrat hrat a khatin tawi hrat hrat lai khan a nula chu lungrem bul parapet bul hi a ni a. Chu parapet ah chuan a rawn thu chhuak a, a lei khan a in vet ta vak mai a, lei kha chhuah sei tur tur a, tikhan a taksa a vet kual ta, tichuan chutia veh vak zawh chuan a chung ko sang khan a zuang chho ta, a hlau em em mai a, a haw thla tikhan a dang var thla vek mai a ni, a thiante pawn a var vek an ti. Tichuan khawsik khan a mu ta char char mai a, sam tla kawlh rawt khawp khan a mu a, chu chu ka kalpui pawh ni lo anmahni rawn bazar a a thil a thil tawn a ni maw? Chu chu a ni, a mak hi ka ti ve khawp mai, awi chu har viau dawn a mahse. A nat dan atang khan hei hlauh lutuk tawng hi Mizo ho pawh sam tla kawlh rawt a na hi an awm ve fo maw thil dang dang hi. Chulaia chu. Chuvang chuanin han awi loh sak vak hlei theih pawh kha a ni lo. Khu lai khu thil a mak ve khawp mai. Nia, thil a mak kan han lut ta sa sa, nangma tawn te pawh kan la inzawt chho tur a ngai ila. Amaherawhchu chu tun tuma kan zawh duh laia te chu in thian ho a len inden tuma in thil mak tawn chungchang kha min han hrilh leh dawn a mi? Len thian ho a thil tawn ah chuan len deng ni lo hian Kan naupan deuh lai hi nia, thian zaho pasarih lai kan ni. Sawmi kan khawha kan khaw ral far tlangah sawn far mual ah sawn far pawn la phun loh lai hian kan ram kal a. Thingzar han sang lutuk loh ah hianin mite lam kan ti mai a, fit khat vel a sang. Vai nuang chiah mai a inthuam star hi kaih pawn fen a hek hawk khi ve. A lam ngau ngau reng mai a. Ta kan a hnuai mai khan kan awm a nia. Kan a thut thut chair hi a inchhawp a. An lam zo te kha chair ah khan va thu va a ti chuan a chair te chu tian a rawn keng phei a, a thingkung puiah khan tian a chhuk zawng te pawh khan rem deuh mai a rawn thu vah thin a. Chuan an kal phei leh thingzar chu lam leh tikhan ah kan la naupang ve bawk si nen khan kan au chi ai ni kan au chiar nasa lutuk kha a hlau deuh niang thing lehlamah khan tikhan a her liam a a bo ta daih mai chu chu mak hi kan ti khawp mai a. Mite lam kan hmu kan ti mek a, ha hi phian kan sawi thian te ho bulah pawh kan han haw pawh kha. Kha kha a ni thil mak ang reng deuh mai thian za ho kan hmuh chu. Thil mak ve deuh chu a ni. Chuanin len den naah te pawh khanin eng emaw thil mak kha i tawng ni khan ka hria khang lai velah kha min han hrilh chiang leh dawn a mi? Len den lam tak ni lo hemi dem dum thlen thlak dawn kawng thlang hun mau ka sar a tum khat chu. Aw. Tikhan ka khawh khawm a Tio zawl engmah pawn min hliah lo heting fai hian ka tan mawlh mawlh lai khan ka chhak lawk kawngpui kha A rawn chim ta hum hum mai kawngpui chhak lampang kha. Ehe a va han min nasa dawn motor a va bawn rei dawn teh reng aw ka ti. A rawn chim hum hum kha ka han hmu reng si. A chim bak rua kha te han in kai phen chu chu lai te hi ka han hmu a. Motor a dan rei ka rin teh lul nen khan a dang ta reng reng lo mai motor tlan a piang mai khan tlan tlang a. A mak hi ka ti khawp mai ka han thleng chho kha khilai vel kha niin ka hre sia min na lai kha ka tia hei dam dum thlen hma khuan hmawng lian kan tia chu hmawng lian chak lawkah chuan a nia. Helai hi ni ngei sia in ti eng min a awm tak reng reng lo. A nasat nen ka ti chu chu chhun lawn a ni leh nghal a chhunah hian kha ha mak ka ti em em mai ka tawn ve chu ania chu ti lo hei keimah riah hrat deuh hi ka nia ka riak ve thin a ramah hian khu lui kuangah te hian kan riak a ah thing ramhuai lo vat an tih ang hi ka hre fo mai a a tuk a engmah kha lo ni leh ngai chuang si lo a ngaiah hian ka neih mai mai heng ho hi chu ka hre ve ho hetiang vel hi chu mahse heng te chu ram riak chi pa tam tak hi chuan an tawn ve vek tur hian ka ngai mai maw amaherawh chu riahna zawng zawng ah khan hetiang thawm kha hriat tur chu a lo awm bik lem chuang lo a ka hrat khawp mai ram riah hi eng eng emaw sangha mana tei chhuah te ka hrat avang hian ah ka van nei ve na nia heti kan va riah te hian a reh viau mihring thawm hriat phak miah lo a ramri la kan riah pawhin ka buk vela sate thawm emaw rik rak rak lo hian ka khua har zawk a chuvang hetiang sate thawm ri rek rek te hi chu nuam ka ti zawk. Hei len lui kal chungchanga phei chuanin Khawzawlah hian len hnei hmasa pawl i ni te khan kan hria. Lui kal vel te kha in hrat. Ka hre sual deuh zawk nge maw le keimah hian i len den tum vela hmeichhe pakhat leh mipa pakhat i hruai tum te kha niin ka hria maw hmanah i chanchin ka hriat danah khanin khatiang kha a awm em? Hmeichhe pakhat leh mipa pakhat han hruaia leng deng a han chhuah tum a kha. Hnute nei chiah lo ning ka lo theihnghilh tawh a nih loh chuan keimah a nih loh hi chuanin engemaw meichher chhi tur hi chuanin i riahpui ka nei thin a, lenkhang hi keimah chiah hian ka nei helai Khawzawl bial velah hian chu chu ka zar thin a, meichher chhi tur hi ka hruai thin a. Ka man tam thei ve khawp mai a, tumah la nei hek lo le le len kha len sawmruk bawr vel hi ka nei reng mai kha kha hmun 30 ka kaih tlem chang deuh hi chuan hnih riat ah te ka kaih a thum hnih ah te hian ka kaih tlangpui a chu chu ka en ka hlawhtling ve thei khawp mai a zan in chu a awm lo ni hi kan tih pawh hianin kan khawm chho zel a chuanin kejili tha hi chu ka ngah ve thin a zan in chu nuam hle mai a sangha an che ve deuh ni hi ka ti hi chuan kg riat atanga kg sawm sawm pahnih inkar chho hi chu ka man dan tlangpui kha nia a ngaihawm ve thin khawp mai hei tunah phei chuan vang tawh leh nghal sia a. In vang lai te kha chuanin sangha te kha a la tam dawn sia engpawh ni sela ngaithlatute tana kan sawi duh chu hei Parina hi A thil mak tawn chungchang vel hi tian a rawn sawi a ni a, ani hi padaw mai mai ngai lo a ni a, a thil tawn vel te hi tu hma pawn a hrechiangtu amah mai a hmu te a ni lo a, heng a thil tawn te tak Awle kan zawh leh duh lai te chu hei Parina hi i pa kha a hun laia Khawzawlah chuan pasal tha huaisen hming thang tak mai kha tiin kan hria, tin mi nunna te pawh kha a chhan chhuak ni ten kan hria. Tin, sanghal sum 11 te kha a kap ni te khan kan hria, sanghal sum 11 chu lian tak tur a ni a. Engpawh ni sela, khang lai vel i pa chanchin vela kha ngaithlatute min han hrilh dawn a mi? A hlu dawn em mai. Ni e, a mak khawp mai a, sanghal kha sum 11 pawh lo sum 12 a nia. Khu tuichang kam mai hemi tuichang lei kawngpui thlang lawkah khuan lawi bual chhuah a awm a, lawi bual chhuah ralah khuan a nia. A hmun hma te chu kawr atang in min kawh hmuh a, tah khian a nia tia. Sum 12 kan kap chu lian khawp mai a. A chungah kan va chunga tin kan kar hian kawr te deuh hlek a hmun a, lei ka rap pha lo ve ve ti. Chu chu a tlang zam ta. A ro khua zawng zawng khan an zuk phur a. Chu chu a tlang zam ta. A lu pawh a lian a, A mawi an tia ngho pawh Doron Doron chen hi ania a lu pawh kha. Hei a fanu upa ber dawttu kan upa ber dawttu pawhin sanghal ngho mawi tiin an phuah pha maw? Chu chu ania a lu te pawh a lian ropui an tia khawtlang khan an zuk phur ta a ni chu chung chu. A ropui dawn hle sum 12 chu. I han hmu pha ve, i han hre pha em chu laia chu? Hre pha lo chu kan unau pasarih kan piang a keini ho tlarah hian ka nu leh ka pa karah hian kan u ber dawttu hian a hming chu a pu ta a nia maw? Kan hre pha lo hle a nih chu. Chuanin mi nunna te pawh kha chhan chhuak ni te khan kan hria i pa khan in khang vel te kan han sawi law law dawn a mi a hlu lo maw le? Ni e, ni e. I pu Pu Manliana pasal tha deuh mai hi a ram vak a Pu Tawkthanga hruai a chu chu Khuai hnuai kan tia khawpi lawkah hian tah chuan savawm an va tawng ta, savawm kha va kap ta Pu Manlian chuan a kap fuh tha chiang lo deuh niang chu savawm khan a rawn nuai let phei a, tikhan a rawn bawh bet ta si Pu Manliana kha. A hruai ber Pu Tawk chang khan a chhan ngam mai si lo, a rawn tlan haw khua hla lo bawk a. Ka pa hi thir deng a nia, thir a lo den lai a nia, an ina ka pa hnenah khan a rawn tlan tlang nghal a, a hah bawk si, a chi ai dang awk bawk si khat, a ang hlawi hlawi mai tikhan zu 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 zuk a, ma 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 lin savawm in a keu kha ti zu zu E Pu Manlian Sawm in a siam ni hi khui tawkah a lo ti a vat a ka pa khan sawi pawh sawi hlei thei lo khan khuai hnuai lam kha a kawk ringawt mai a e ti banglai silai khan chuh vat a ka pa chuan an va tlan phei ta an va tlan ngar ngar a ni pasal tha lo tang ve tlat bawk hi Pu Manliana kha lo la inbawh bet kha Chuk tuai lo a kah hlum sak ta chu pawh chu a ngaihnawm hi ka ti ve duh khawp mai khatinga chuk tua a kah loh kha chuan a inbawh bet tlat sia a mihringa te pawh a kah tel kha a hlauhawm a maw chuk tua khan a va kah hlum sak ve ta a mi te han sawi in ngaihthlak a nuam hi ka ti ve khawp mai mi nun a han chhan kha a hlu em mai a khu chu lo khutah Hei rah tleu an ti tak emaw a hmun hi ka hre ve chiah lo a, tah chuan Pu Ngun Khuai a, ani pawh pasal tha deuh mai hi savawmin lo seh bawk a, iptepui thar hi a ka Pu Ngun Khuai chuan a savawm kah kha iptepui khan a rawn chuang ta si, tikhan a Pu Ngun Khuai hmai kha hik ta, tikhan a hmai vun zawng zawng hik vek a, a khat be vun chiin a aw a, tian chu chu a zuk chhan chhuanah hian a kul tlai pawlah a zuk tang a, ka pa leh Palenzuala hian lo awm hnai chu pasal tha ho khan lo ni vek a, an inthlan chhuak ta nih chu tah pawh chuan a kul a tai pawh hian a zuk tang ve a, ngaihnawm duh ve khawp mai savawm hliam han beih hi rin aiin a lo hlauhawm a. Puitling nu hian ka hrethiam ve chauh a hlut zia hi. Chungte chu Pu Ngun khawi chu pasal tha sin khatia a vun hetia hlip thla hnuang mai kha tin an amah khan an hlip chhuah khui teh i keu mi te ka rak zoh pe i tia khawi maw mi seh tu chu ka lo en teng a ti a a vun kha tian an bel chho let a amah te khan a seh tu kha an en a chu chu a pasal tha khawp mai a khatia han chhui na mai kha awm hek lo ram hnuai ni bawk sia mau hnang kha pan tein an dawp a a khat tawkin an chilh kual ta khuah hriauin an thui ta a ngai ang chiah a dam leh thei a mak khawp mai a mak hle mai a khang te kha a Mi nunna nunna board a chhan ve ngai ni savawm te hi chu savawm tawna han inchhan tur te chuan khang te a a che tha ve em a han ti rik lo ah hian ka ui ve deuh a kan inkawm ta ah chuan an rawn ti ri ve mai mai nih chu. Phone ni sela kha ti chin kha han ni sela tun tum atan chuanin.